ole ka channel lo ngai thrin tu te ama sain che be ka buk chewa ka channel hi milo like saka milo subscribe sak turin kang hin chewani tuna kan ngai thak tur damdo in frang hi ka video upload a chuan view langa ve ber many a 4 days a 2k views kan eiting ve a kalom em a milo view sak tu te in chunga po khan lom thu ka soi ngarani kalom thu soi nan tuna hian apatuna karon ti chuak vele don ni a milo view sak le vek tur khan kan ngal buk cheu ani patuan ngai thadu ta kan takin description a khuan a link kalo da e damdoi in frang amma salama khan kan lo sei to a kan pitari piching elo ni a damdoi in atongin ambulance in aruang an phur ho ani kha chutia damdoi in ka oma minti lau ber thin tu te ambulance a aruang nen an kholama an ho pui chu tho aveng huai mei kan uat lama bok chuan kan pheile a ka u chuan avak ngai thlak reve o ati phei nunga ke chuan ni emole ti in kalo changa ka u po hi zialama pan ve hret to a pona po hian zoi muang chuan akal chuak ve pe to ani hetiang kan ni chho zel chuan ni hi thum vela chuan kan chua thei mei po kanin ring tlai lam te alo ni to a ka hlau thin ber om to lo chu ka tho aveng huai meya zan hun po chu ka hu phur lutuk to lo ma se ka thil ton te shepa wang khan tim ruk na chu kala nei deuh tho mei cho te in dam lo pathum chi anom to awang chuan kan in ti fel ma khop meya zandar sari vela chuan drip khai ngai ho chu nurse chuan aron khai saka so ta ka boy dawa mami anthil khai lai hi azo chuan miron ko mei ta che ati a ke chon olati in kalo changa nurse chu akal le ta a zandar ko vela chuan an drip khai chu azo ta a nurse chu ka va ko wange ka ti a ka thona la kanu kongka ka chuak tur chu amma ka thil ton wang kha ani angemo lo ruk na ka nei tlat ma se ka tho to laklo si a tim ru deuh chung chuan ka pen chuak ta a ka chuak chia chu thil kal phe voi hian miron pel fuwa a alarim che em zui arim chia dan chu ko wak thot nge ani ka multi chu ading sunga ka vakal hre tak em hanle ta midang somot mei po chu ka in thlarung ting tang to si a phur lo tak le lauru tak chung chuan ka kal pheita a zandar ko ari to awangin mishing ompo an mang to lo le kan dam do in hi phc chau ani awangin are rui me ani chutia lauru tak chunga deuterum kapan lai chuan ka pen rol che hian kan hnunga hian pen thom ka heta ni chu tukhum amur choi mei ka ding deuh deta ka hnunga mi po chu ato ve chat ka hoile tange hoile lawang te kai ngai tu alai chuan ka huai sen na zong song khomin ka hoi phei thuta engma ka mulo engma ka mu ka nei lo chuan milati lau le zo ka hnuwa khan ka kal ruala kal kha a om chiang si a engma ka mu tak si lawa chuan ka tiril chu akhura in herwatin tlan ni si lo chak tak chung chuan deuterum lampan chuan ka kal loka ka hoilet kher wange ni angam pasat ani turani ka tukhum bula chuan min lo chem heu tu hi a om tlata aron chema piang la chuan awi thang hom le ngala hoilet boy ka tum to lo hoilet engang po ni ila mu ka nei don chuang lo chutiang te ani ta ka chuan ka huai sen nei na tin le ta lo katlan le ta nge a deuterum ma chuan ka vatlan lut roka tholhop lop chung chuan ka vatlenga nurse chu alo om lo chutia ka valu chu nurse chhutna cher chu ai nem son dor me ani chu ka tre tuara nurse chu toilet tartanga lo chuakin enge ni hloinem ni aron ti a cher chu ka ko ka aven chuan ehe sota son ain hung dei ati a ke chuan ain hung lo ain nem son ka ti a ani chuan inem son amo alati zui ke chuan tholop hlop chungin nilo ama in ka ti chu nurse chuan mak ati kher mei imit vaya niang atia anilo ka mu ani ka tile a oi mel khop mai a chan chu cher in hun dan kha a se chiang ve tho boxi a lau du su em kan tok lawang enge ni drip khai zon ni ti in jang khai takin mi zota ka chang hlei thei lo kala khur ani o khur do dar chung hian ron kau chaka tuma ka ti a tu in turte mi pek nu a rewak lo mi thut puya mi tong thamon na saboka ka zia ve deuh ta chumi hnu chuan ka thil mu ta chu mi zota
ka hrilh veka damdawi inah hian chuan a thleng ve fo alawm a ti mai a hlau lo bik lutuk chu ka ngei rum mai ti chuan rei vak lo kan in kom hnu chuan kan uat lampan chuan kan phei ta a nurse kiangah chuan ka thil ton kha kan uata soimi su o an hla wang ka ti a nurse chuan ni e soilawang thlamuang dewin omro a ti a chuti chuan kan uat chu kan thleng ta a ka u chuan in varei em ve phoi a hun to lutuk a ti deuh hlak hlaka han en chu a lo zo chiang to ngang mai chuan lam siam tur ka hrelowa kan nurse chuan chu hrethiamin ka buai deuh hleka keimah zawk ani a ti a an hrethiam ve mai pok kan nurse che han fel thei zia hi chu o chuan drip khai te chu phoi sakin a in ti fel hnu chuan nurse chu a chuak le ta a chhuah dawn chuan a ruk chuan zoite hian i hlau chuan min lo pan mei dawn nia kamen puyang che a ti a kei chuan a lawm om ma se hei midang po an oma lo om em om to lo tura nga yang ka ti a chuak phei ta a zante a rei to deuh awang chuan mut mai chu kan tuma bedroom atang chuan damlo ompuit ve tho pakhat chu a ron chuaka tunge bedroom bula ron kal reng kha kongkha ron chum deuh dat thin kha a ron ti a kan boi hlom si a tuma chu kan kal bok si lo mak chu kan ti ve hle mai karil ru a he thla hian ke chu ni lo midang po ati boi ve don ani hi ka ti a lo om lutuk ani lo awang chuan kan mut ta hloma zanlai pel to hnu lama chuan chiang lutuk chuan ka har hlol meya tho phan po ka nei lo ka har dan kha a chiang ani chhun men laia kan mai mi ching zuaya kan meng le ngal zok ang mei hi ani a chutia chiang taka ka har lai chuan thom ka hrengal mei lo reivak lawa chuan le damdawi in bathroom tui her hona tep chu tunge hong te reng ni a in her ho ta ter me ani chu zandanga thom hre to kan ia wangin ka hlau ngal le meya kalu chu tlem kanin tho kan oma mun le ti in ken kwal de ka amuchin kan uata om ho chu kan kim thap tho si angai te bokin bul kan tran le don animo ti in ka ngai tu a chutia ka ngai tu na kalbing lai chuan kan pia amu damlo ompui tu nu chu aron thawa a tho pa a thutleng atiri chuan mitipuna sakher mai kaw chuak lo chawani chu nu chu thawin bathroom lam chu panin awazunga aron lupa chuan tunge monile tui off lowa kalsan reng ni atinua nu a amu thavele mai boka chunu chu amu hille ngal ni turani kaven chuan alo che e lo chuta le bathroom kongka chu a in hongri deuh khepa kaphuna salatuk kawhoi phei chuan kan bathroom atanga thildum phe vuai kan uat kongka atanga chuak chu ka hmu a enge niang le thla ani ang ti in lau tak chung chuan kamumeng kara thom danglam em ka the chun zom lo lova van nei ke in ti le ma se ka van nei na ero a re lo le thung si a chutia thom se lova lau tak chunga kamut meng kar lai chuan nimina kan thla liam tak pitar te pichingi mudna khuma chuan thom ka hreta kawa hoi phei chule oi kanu ka du theilo pichingi voin loka ambulance an phur hotak ngei mei chu alo thulua wani chu ka laulu tuka athukun te ungala ka laulu tuk chuan ka u chu si tho ka tuma a har thei silo ka au chuak thei bok silo chuta le pichingi kunte ungala thu chu aron hoi chuak ta ani kha a mel chu adang war pap ni mei hian ka hria amit khur thuk lu tuk te kha aron hoi chua uyani chu ka varap em chu mai ala du tok lo tlat akong chu herin akut chu nunglama omin alu ero chuan min la en reng chu ni in ka varap kher em chuta le chutianga awom chung chuan banga chuan alon ta ani chu kan uat chunga te banga te chuan a beiden dena engtin nge ka om ka hrelo en lo ka du ma se ke en lo thei si lo a hrom tak zetani chutia ka en reng lai chuan abo te dei meya chuta le ka mut na chung ri khet an hoi chho chu ka mut na in chunga chuan a lo be then tho ani chu nui vur chungen muron zuan te reng ani kha kamit sula engma ka hresun jom to lo ka u hian milau kai thova ni lo chuak war to a ka u chuan ente amak lutuk ka pil deuh phung mai ka ban hi atia ke en chu ni zan khan ka lo sik pil phung chu ni in avamak em ka ti tangota ti chuan tho chuakin thingpui an lo sema kan in ta a atop le ta ole ka channel lo thlir tu te ahma salama lo soi to ang khan
ka channel hi min lo like saka min lo share saka min lo subscribe sak tur khan kan ngen chu a he comments lama in siam that ka ngai na te min lo hril hra thina kalom hle meya ke po in siam lam zel ka lo tu manga tuna po hian du khop lo na in nei te chu ron soi zel ula a ye ka lo in siam rem ve zel tura ngai la he channel kal tang hian in thon thuk tha tak tak ram hoi thon tu a ron ti chu chung zom zel kan tum don nia